LPS kut na thok huang in aron thlen du chu Authorized distributor for Panasonic, KT Enterprise, Ramplun Not, RC Kumavia Traders. Bethel Electronics multi-brand showroom. Quality feeds. LPS kut na thok huang clear tu te chibai ule he tu na kan din na hi si phir kholu don nai si phir mel kwa antia veng lun area ani si phir kholu chau te pa hian kongkua laya farm pakhat a oma chu chu puchuan moya farm ani hei motor te lo dinga ta hi kan lut thadona ani hian ar avul thina ni tin ar mai ba ka hian vok nen helai muna hian hun dei tak alo khosatoni chuan ran vul lam hen tui em a si phir le a cheve la hian ran vul na saber a farm siam na saber ani antia taima em maya a hlotin pui viau ni te pon kan thri ani ar vul na munte a vok vul na munte lu thlak kan han tum don ani tun tum LPS kun thok huang program a chuan kong pui atang khan toy te kan han kala farm kan han lut ngal ta der maya kan ra le lam lokso selesi viticulture te department farm te ti hian kain ep at maya chuan theng am hnaya tu man om lowa i ti hian mun fal taka farm i pui thling takin hlo thling tak main a local pui ani chuan pu chuan moya kan han kom na chan tak po hi hetianga farm pui thling farm lian nei tur hi chuan tui tha angai ani tui thampun lo ai chuan farm hlo thling tak hian kalpui har em a chan chu ran hian tuian he em maya a thiang hlim taka kho satur chuan tui angai tam thin ani amai ro chu tuna puchuan moi omna mun hi tlang char tak mai ania a chevel kora tui lak mai tur pakhat ma om lawa tui hi lei chopin farm an siam ani chu tak chu han len lu kan chak na chan po nia tui an he tur zia kan ngai tua chung lei char char tur chuan engtin nge local pui ala hlok ve thomi ti kha anena tanga ngai thak ikanin bei sei do helai farm dai tu pa puchuan moi ne chong kan han ding don ta nia hei arin chunga lo chevat vat mai ni arina hian an hun tam jok an lo mang fo thena ni puchon moi ar hi intika tengei vul tran to sang ni som palikum atangin ta tang chuan tun thleng kan lavur ama chuanin I hemi thlathum thlai inti ang chi hi kan siam ve thina ti khan thei patop chuin ka han bei ve thina maro chu keimani red du ang hian kan siam thei lawa ti khana chang let lom em maya ti khanin kan be dong khop maya ti khanin ran vul lampang hi ti ve chin taila enge kan anang o ti ngai tu na kan neya ti chuanin vok atangin ti khan huana te vok da in vok pui da in ti chuan bul kan tran chawa ti khanin tlemin kan vul tam ve set seda vok pui kha kan vul ma sa chumi nu atang chuan ar hi kan vul sun jom le ta ne ama kha chuan helai selesi kon vela khan I vul thin tira o ni selesi kon khumi puthang moyete huan rama khuan I kan oma ta chuanin anin phal takin I ran te min vul tira ta chuan hun rei tak kan oma chuta rang chuan helai a hian kan in son ta ni hei miram thomi hei hi chu ni to lo ke manin I kan leive ai ran vul tangai tuak chwa te ni vem ni ran vul atang thil dang sumlak lu na kan nei lo I wan hi zau thim tu vem zau ve ang renge hei mizo pa chiara trin thum mun chu trin ni la chan ve mun chu tringang chu tiang vel chu ni fa mi siam pa po khan ka sa fo ni helai koi I huan te mun rem lo oi ve tak ni khan ka sia cheibol po hau tak ve lo mo a mun ma hi oya hei a ban te hi a man ruwa te hi lo hau taka mun zol ang hi ni thei lo mo thlang lam ban te khu zom te lo nga ya ti khanin lei han lai vak don la amin na hlo om box si eng tin mo kan tia hei a en rem ve thei to chu ni hi ai tum ve sem bok dro thei ang tok chuan tum ve chuan tu na hian ar in engzang ni re ar in khumi an nuai ami nen khon pathum ang ani chu I achaka khian om boka chuan hei hi ni le chuan an nuai khon om boka pathum ang ani chu du tu sama muna rem dik lo wang khan ti hian ar in te po a chong ang reng de design ni me ye ar in saknan pakhat saknan po hen hau tak veng hei hau tak hei thing zai vek kan mang le nga lamo
a zai na te nen hei zai phel le te lo ngai a khang te nen kha chuan a sum sen chu tam du khop mai in a in pel sep kan mu zeu bak chu tile fekim banga he hian ni sa lutuk lagate khawat lutuk lagate a vong ve de wang atro e vong ve de wang o he hi engtia zau nge engtia thui nge a seizong awang zong awang zong hi fit som nia nia a seizong hi fit som sari le pani o hi sei deuh bera an huai khutle min toy le dewa chuan khi ani le mai khi adot tu chi chuan ni mai he a in toy seta an huai khu toy ber ar pui tling eng za vel nge da thei helai hian kan om na hian helai hian kan da dan tlang pui hi chu classic lai hian kan da tam deuh thina tin ni pui lai hian tleming kan da thol deuh thina khualum thina wang hianin classic lai chuan hemi a hnuai le chunga hian sang khat le zani te kan da chuan ni pui lai chuan sang khat emo zariat emo kan da thin chu ti chuan atok a tha tho khat viewin kan ria za sari atanga sang chuang vel chu i vul reng mai ni mo vul reng zariat ai tlem hi chu kan vul manglo zariat atanga chunglam hi ni deuh tlang pui voi khata no in zangi lak thin voi khada hian no zariat atanga sang khat zan ni o vel kan la thin ar vul hi anamai lawa hi heti hun na anga langsi hianin hun ol hi kan nei man lawa tin keimanin kan lo pu tel bok nen a hau tak ang reng khop maya kan la satheyang ril ruwa chuanin ala om deu sak bel le hi chu chuan mun ma aram lo ang ti hian isa a kang chu ni ngai maya ama ro chung ti nge silpolin nen ti hian phuai le ni ti hei mun chen khata hi chuan a chuata hian phelsep an ti komaya ek pot latanga khalam system kha thai ti lo zo ka mi tu na phuai system hi i do zo ka mi phuai system hi hei ni pui lai te hi chuan luman ti lutuka kan ven ne don lawa kan hria thian kan lak chu sak mai ti hian asil pulin hi kan hlip mai ti khan ek la thei te pon siam chang chu kan nei ve thowa a thei ram chuan phoi chunga hetia da hi a ek then le te lo ol sama tin sal du reng te kan nia order atama chung te wang chuanin hetia ti hi atha berin kan hria ke mania chuan mo in ar hian an ngei deu bi ki ni siam ar selnan poimoem poimo deu in ka hria hei ak ek la theian siam te hi chu a ke ten tanga chang hian mo ti khanin eng emo a ke tanga wanga thi thut thi top te om thina hetia phoya kan da hi chuanin chutiang laka chuan a hima aba ka thasik lai ngat phei chuanin alo luma ar hian an ngei em man thang du bik em ani hetia phoi chunga da hi phoi hi hau tak viu om sia hau tak mai phoi hi helai na ya hian lak tura om lo mun hlat takami kan la thina hau tak ve khop mai te thiar thlaka a ek han thal du ban phur chhole te nga ya ana chu hau tak ve khop mai suma chan ti theina khani tro ni e kha that na lai ania a lok em lo ma se suma chan tir le kha a lu khop mai a tha khop mai chon bets khat to na mi alien zong hi in thal ra langa phoi hi thak le vek tur nge nia hei hi bets khat ten an la ring le theim thak tut lo tangayam nga ye hetia bets khat kan vul zo kan ti ral zo hi chuan hemi a phoi hi kan paile vekanga chuan a in hi dam doi te nen eng tin wa song bolin kan ti thiang hlim le vekanga chu mi nuwa po chuanin chol kar ni velemo kan da olanga chuta chuan kan ano te san kan da le chawang azom zat kha a sel lo mi sel lo chol rei po le aran sel ani mai hetia ar in ru awanga dalu ngot thei kha ni lawa dalu ngot thei lo ti om zia chu an sel thei lo ani an da le ngal khan mo mi thiam kan ni lawa enge a chan chu kan thelo takna hetia in ru awanga handa ngal ngothen ar an thi lo pon an thang thei lo reng amak khop mai henge chan po ka thelo hi a lo bera thakhat te chu ol thei la du thu samani a theka te kan lo nei to a chol kar ni bak hi kan ol phal me lo mo ti han kan vul le thina hi du thu sam chuan thakhat chuang hi ni thei se du thu samani rotation han siam tan khan ar in ruak pani khat han nei bel kha thil tha tak chu ning tro ni ar in hi nei tam theila chu du thu sam ber chu ni
ทาสิลายจนวอดวิ่งกันนี่ก็สิพิรเตดูตลางเซเลสิวอดตันนี่ปุยไล่รอจนอมนะเฮียกังชาเอ็ดอดวิ่งไม่ลุ่มเละวิ่งอ่ะอารินสักดานะเฮียนจิรตัวรอมเวมเทียมเวงายมอมเฮียนเดียอีอารินสักดานฮีกันอมนะบูรวกอจิรเฮียนินอีเฮตียเลขบวนชูอังงดปอข้าอันนี้แล้วนั่นลายอมโมกันอมนะบูรวกอจิรินเฮมีอบังติสันดานตัวเช่นขันอมเสียเนี่ยอีเฮงสิพีรอังอาเตฮิจวนอบังฮีจุดที่ลุตุกินติสันฮีอังไงแล้วเฮงอาเตปอนี่กังเวียวตักนาอีสิพีรเตจูโซวันเนี่ยอีจุดที่ลุตุกินอารมณ์แล้วอีคงสายรังสิมุยเวลาเตจวนอีเราวุลดอนไตละบังเตหิติสันเวียวอังไงไม่เทียนกันริงอามาเราจะสิพีรอังไงฮิจวนนินฟิตสรีเวลฮีอัตอกทขัดเวียววันนี้บังฟิตสรีเวลฮิโมอีนี่ปุยลายันติเฮียนินอปังฮีหนเทียนกันเสียมแต่เวกาติคันอารมณ์เดียวเลยกันห้องทะเลงเวกาติคันที่เราตั้มบอกให้ไล่มุนฮิจูติคันนินอีนัวมันติตอกมันนี่ซิรตบจานจิรตอมนี่เทียนกันสัลตั้มเดวัดจุดนี้แล้วก็หลักโลอังฮิจวนินอีสมทุมสมลีเวลบักให้กันสัลไงไม่อุลาวอีการต่อไปเฮียนกันสัลตั้มทินปวดไส้นินสุเปียงปวดไส้กันเปียงมานินปวดเลวเพื่อจะวันหาวตักเวนวันไตมาเวียเนี่ยหาวตักอังเรงมาเสกันปวดทั้งตัวน่ะจุนนวมกันติเล็ดลิงโตโจกโมเฮตียนุ่งจุงไอโซละจุกเปกะมาเนี่ยจุกบอยปุยละจุกเทียร์เลเวลละหันติบอยเลเวลมอเตอร์ไอฮันซิลเลเวลไอขัดจวนตัวน่ะจวนนวมกันตีเล็ดลิงโตโจกโมเฮตียเฮตจังตักซาตียว่าเปกไม่ค่ะอีดำชักกันตีเล็ดลิงโตโจกันนี่ตัวน่ะจวนว่าสักขันเล่มาเด็ดสร้างเวดงกันตลอดสร้างเวดเวดเลมจวนเกจิอาจันนี่อินกันเปปวซาจวนโอเลงปอดิตาเซบรอยเลอร์เองไล่ปวดจุกดูเร่งตุยอินดูเร่งอังกันไงที่นะคะอาวุธเทียมฮิจวนจะเปกคุณจีงาเล่ไล่อะที่คันคุณบินเองอันเราเปียอีสัตซุ่มเล่ซุ่มดอนน่ามักตักฮิจวนอีดำข้อชัวกับวุธตัวจวนเอเร่งเราที่เสียตอกทั้งชัดตอกสีเฮียนที่เฮียนจะในตักกินไตมิ่งมูมัลในตักเฮียนตุยเปกจะเปกอันเรากลปุยทีนั่นนี่ที่ค่ะการใช้เทลเวลสมชุมดูนี่โอ้เลยเฮียผู้ชวนโมยอาร์อินประคัดอันนี้มุนดังอ่ะการหมู่ทิ้นเราอังเดวอินอาร์อินฮิสัตุงอ่ะให้อาร์อินฮิเลียดตักกินกันสาอาอินขัดอดิงอ่ะส่วนอัทั้งเดวโมชักเดวโมเปียเดวโมอาร์อินดังอันดินเละทีนั่นนี่อามาเราจุอันนี้ฮิจวนที่เฮียนอัชโฮกินสตานี่บันทังอันรินโจมาสกัดติ้งตั้มตักอันอินรินโจมาจนอัชวดตั้มตักโปขานอาร์อินจุงกตานอารอนโจมพากันนี่ตาเฮียนช่องทุ่มโจลทุ่มออกมาตาจวนอินขัดอันนี้นี่ให้มีสิ่งหลวงอะไรเองก็บอกควอร์ตแต่พอฮีอังเวดเล็กๆกันที่เฮียนมุนฮีอาร์เอ็มเรามาออลซัมเทอังเบอร์ตูรินเง็ดสีทัศสีอีเต้าตูสีอินที่เฮียนมีสิ่งพออาร์อินชัวตาหันกัลกวลเดปปปนี่ละเชมัยเราตูร์เต้าตักตูสีอินที่เฮียนเราบวชใส่จุงเบอร์ฮีชวดเพลเซบชัดตักอินเซียมาอารำเวกะจวนศิลปลีนับผ่าเลียจุดจวนพวยชาเลี้ยงลองตักไม่นาดาตาขันดุโตกินมีสิ่งขักันเวเวลเทนี่อาร์เอกน้อยมาพวยน้อยมาค่ะอันน้อยเห็นรอนตัดเฮมีเราตัวดินศิลปลินรอจูมังจังกายจีนฮีอัตตนัสาจู่จวนนั่นนักศิลปะตั้มตักเวงันนี่อดีตจู่มีเทียมเตทุรนลักไปวางแต่พออันนี้ไม่เทียมุนมาเร็มโลอ่ะพออาร์อินช่องพอขันโหลทิ้งตักไม่เบ็ดตั้มตักกุมตั้มตักเรากัลปุยไทยตอนนี้ฉันเวที Department VFA ผู้สร้างงูรันกันหันดิ้งดูนะอันนี้แต่เนี่ยเฮียนลูกตะกินนั้นเราจังเขาทีนั่นนี่อบิกตะกินวกวุระเพจวนอันนี้ร้อนดังอ่ะนั่นเราอ่อนแล้ววันนี้เฮ้ยอัดชงเต้นนะสาเองก็มองนั่นนั่นละกะทิลปอยอมเทงมปงอิมูดันไม่เป็นอัดชัวที่ให้เอกเชียเองว่าจะเทเลวินาเชียมาอัดชัวติดปอยตินอัดจุงลำมาเห็นบรัวกับหมุดทับกะข้าตาขันจนทิลปอยเห็นกระริงเราอัดชัวอัดจุงลำเอกเชียเร่งข้าชัวตาอัดละเทเลวะศิลปลีนับพาพวยทัดเดวินาดาลเวกาติขันตินยังไงอาร์อินจุงโซกและอินหวยโซกปอยังไงบรัวทัดเดวอันตอนเทนัตุรนับปังทัดเดวินาหงะบรัวลุนัตุสุฟังจนฮาร์สัตนักแข่งเราตัวละกังไงเฮ้ยอาร์เห็นเอ็นเล่เรื่องนักเสียแล้วนี่ที่เสียแต่ฟาร์สัตมาอ่ะอันเก๋แค่ยินเทียงหิมเอกแบบเล่งก็มั้งเอาเมียเราอะที่นั้นฉันปอชานี่ฟ้ามุนเฮียนซิงเงี้ยนี่อินหมู่ดานซิมนี่
a mun hin hong tha tin ni eng le ni tla a mu tha ni hi a mu tha me min borok in hong tha heng hi joran eng kim hin ang itlang puin kan ria chu wang chuan a ar po hin thrisel nin ka ria a fa mom na hi du thu sa mani rualin a oi seta mun ma hi thil engamo het lot veka phur chote nga ya hei hi khongai thla ka a boru ka te engamo hen chu environment trim rim hen jon du thu sa ma ka ngai ama hi patum ruania tin atum tak takania chu wang zon ka chuang khom me pu chuan hi nei chu boru ka leng ania pong hlau thei po ni lo hei pu chuan po helaya mun in spread deina oma heti chung pon le kai thawa ni kum lam khan PRS kha Mizoram pumina kan boi puania khata khan chuan vok palivel chu chan ven ka ria aba khi chu avok khi chu thil danga social na kan nei ngai lo atum me hei ram rei chopin hun hei hetiang khopa mun oya ti hian ar te vok te vul theya atum me ya chuwang zon pu chuan moi hne na tang hian kan tum chuan eng kima hen ei kan mu the ni ti he chiang ani midang tan po en ton tak tak nin ka ria farm puitling le farm rin tlak ten an lo ti danang thoin helai hian tuisen ra tur oma chu karapa achan chu ar in lian lama khan kan lut to a chon ate ina hian han lu vele kha kan han tum dona misang han tlo po hi an lo du lo em maya tin ar in lian atanga ar in te kal don pon du thu sam chuan thom no thlakila in bual ma saila chon pheikhok te po thlakila chu ar sel nan alo poi mo em ani abik takin broiler ar te phei chu sileng lama em ania an nun na ader thong em a bara khai ringot pon thi thayani anti hial khopa nun na der thong an nia anin ei waka anin ei hlum top thaya a chin riat manglovin an thi ringota an kena mai po an tuat suak thai lo an thi mai zelani ejili ke singa han thi ringot te chu au yom tham em to a cho tam takan lo e ral to sum tam tak alo luang ral to thin ni chu wang chuan farm hi ulukanga em ma hei department mi le sa te doctor te hei pungura te VFA voina mi ron to tu te ngai po hi a san pain har sanna an nei ani lo chuan a khonge in thaim tia hanin palngo takha farm hi anin tlo sak zen lo ani a fiam thuti taka department mi le sa te hi na pudar tu ni tia farm nei tu ten an lo soi chok te po hi a om ve tho ni chu wang chuan in tlo po zen hi arem lowa arvul ngat phei chu in tlo po mi lo tur an ti hialani chu tiang khop chuan an lo uluka a ven na lama hi chu tiang ang taka be chu ngai ani lo chuan farm hi a lo tling tak thei lo ni ole eng polita se ate in kan han lu tanga hei hi fit somruk pani a thui ani vele thunga awang hi fit som ni azawani ar in lian tha heng hong thol tak mai ania chu ti ruwa chuan ate bi ka kha tian an chuak ngot lova hei plan seat lian keng kong tak mai hian an lo hunga hei achunga hian arte za thum vel zel hian da thina bal pa ngai wat za bor vel ani karinga pariat pakwa vel abiel hian an khaya hi classic line an ai tai thin ni zana khan chuan hi an chua trep ton karinga engtia upa nge puchun moi ti hian ate hi pong chua vek loin in la hung sang le deuh kher ti na mi enge he chan deuh nia arno ten nia lum hian lama mo em a chu wang chuan hete hung ran lo hi chuan tia chua top kha chuanin lum khan mamo tok kha an mu thei don lawa zaw em awang hianin I kan pe ne don lawa chu wang chuan ti hian kan hung ta ni hei kar ni inda I ani kar ni nan mang me ka ni an chana thaim an thi thenem thi thene classic lai hi chuan ti lum tak hi lo har ve deu boka I tin I classic lai hi chuanin tlem chuan an lo thi deu bok nen I somvel chun thi to hei kara bal som donin khai tlar thap maya karen bil thing pon ngong ve nga ba hau tak ve ro ve hau tak khop mai karen bil a hian I kan choi nema abik in classic lai hian I kan choi nem le zuala tin khita khian arpo na khol te kan man bok nen I karen bil chu asang du khop mai engamo po line che ta wangin zan ni thum vel te karen han khai lak taula an thi thei mai long mo classic lai pe chuan nia thi theiang I ein del thua wakanga chuanin an del hlum theiamo chung ven nan chuanin I generator hi kan kola chung te lo thlen thuda ven nan chuan ven nan ti in an vai hian zang yan ding an vai hian zariat
chona te cho bi kan la omanga te ro oh chu eng tia re nge te cho hin ei i kan pek dan tlang pui chuan i ate cho he pre starter an ti hi cholkar ni kan pe a chuan i khami dot le kha cholkar ni dan zela thak ang kan ni i a cho hi chili a omamo i pre starter finisher plate tin a oma chu atlang puin cholkar ni dan zela ti khan ya cho kha kan thak zela ni vaccine hi apoi mo em ar vol tur hian i vaccine tel lo hian kan la vulngam lo amo i hetia amita kan thlor thei lo pon kan puitlin lo pon i atuya tal hi chuanin kan pol sakram thin i amita thlor hi chu athaber an tia tun ma khan chu ting chuan kan kalpui chara tuna hi chuan engmo chang hi chuanin kan tlin vek seng to lo amita han thlor vek te kha kan tlin lo pon i atuya hian tui in tura hian kan pol sakram thin darkar chan ve darkar khat vel chunga an in zo vek thei tur hian tui kan siama ta chuanin i tui chuan so tui tha anda avo e vot lutuk mmc lo hianin kan siama ta chuanin darkar khat chunga in zo vek turin i atui kha a in tur kha kan siam thin chuan hi chhuat thep tem tu na hen chua trep lo he cholkar ni na vel chawni classic lai hi chuanin i lum khuwa vo wang hianin i kan upre thina mo i thakhat te kan up thin i ni puilai chuan cholkar ni a te po kan chhuwa mai zel ni puilai chu ni se tiang hen kan dangam lawang tianga to thian mo ma se classic ani wang khanin tia tlema to de kha apoi lawa kan ngai mo hanin nek o hanin nek lum ve ta chuanin tlemin an tot de na zo lo lum ma ve dewa e chuwang chuanin ti hen tot de hlekin kan da ma ro chu ka level atangin hemi planship si kan i pakhat vela mo kan bel le anga hei aizau se turin in thla da athiang lo khop mai ar hi an thima sia chuwang chuanin i ar vul hi a ti tur ne ndu hi lo tam khop mai a in ti thiang hlim tok lo wang ten an lo thia khang kha a in ti thiang hlim tok lo wanga dam lo ten ni kha chuanin dam doi han pek mai la ngei lo tlat a in ti thiang hlim miau si lo chuan lo dam po ni se i an lo na le wat mai a khatiang khanin a ti tur neu hi soi sen po ni lo atam khop mai nan na kha an kai lek to kha chuan thada thutlat a lok chuang to lo tro than thutlat e i hetia an lo dam lo to dam doi han pe i dam lo to nuan dam le kha chuan ne i soyang khanin a than tur pa ngai ang hian an thang thei to lo to hian he ve tiela te khanin i a kezi khat le chan ve tang ani ang chu kezi thum in kar vel hi an chu he wang lai tak ani amo chuan kezi thum an pel hret to hi chuanin tin pek vak lo pon pek tam vak lo poi hianin i an thang tha tho mai pu chuan moi a thian no pi sang in ka han ding do na ar yan pek tur ani ka ringa rong khai chho ta maya khonge in ar khain tiral don pi sang chan maria khan kan pedona in ar rong khai chokha ke jing zavel nge ni tlang poyang kezi thum le zariat vel ani mai the zariat le kezi thum le chan ve vel classic line ni ar awang de uhle kani achan chu November December January hetiang classic tak la hian ar wuli kan zui de uhlek thina pu chuan moi ming Sri Lankan hetiang hun la hi kan nga lai ni tlat mai chu an fin wang ta pon yenga chuan ar awanga hei voina po hian in rini bazara an zot tur pon ni chuang lovin an pek thana te khan quintal khat an ron order thuta tuna khan pisang iten an ron khai chawa ti hian an talangan pu anga chu cheng zan hi in chan maria an zu pedona ni classic line ka vulnem thini ti tlat maya kha adang lammin ka sia enge kha achan mi ha thite pu chon moile ni e classic lai hian i kho avo wang hianin tlema tot de ulek ma se i an ma ni le an ma ni in tilum ve a i chu wang chuanin tlemin tot de ulek kha ni puilai ai chuanin i atha zok in kan ria chu wang chuanin i kan vul tam zok thin atlak puin i hemi Christmas so January thatop lampang atang hian ar hi awang de nge yamo hei thi tam tum hi omamo i achang hian an thivaka chang chuan an thitlem dewa i kum tin hi ain ang vek chuang lawa kan in a in kan da ol dana zero te po ol rei dana zero te po ani in karinga atlang pui chuanin classic lai hianin enkol dam thei mi lawang chi hi atam du de riau chuan ka ria i hei internet lama te entur alo omvea vai in sevek lo ma ila
tia alem ne na han eng lo han mu ta ka chuanin i ngai dan siam te po hi lo ol ve ar vula tui tak tak ni chun hriat thiam te po i alo ol ve mai o chu tiang chuanin kan en kola kan tidam lo ila chu tun thleng kan kalpui thei lo nga kan tidam ve na sa ma ro chu i ti dam thei ngang lo hi chu an lo om ve tho mai ara po hian mizo nu mizo pa ar vul lo ting tak tak hi kan lu chuak ve nual kan kom ve nual to ar dam lo deuh tlema lo ngui deuh en kol bik ngai hi an lo om ve thin ani pali nga te arin lian puya hian chu te te hian akila henan lo hunga an da rang mai thina intin nge treatment an lo pek san kha chu ka se chuang lo wa nang ni pon mi thiam te ron in intin nge lo ti kha ka se san chuang lo ni hi ar hi nan na in kai chon ol takan ni wang hian khatiang ang han khung san na bik tu hospital te in te san bik midang han kai thailo na tur ar in boruak mun khat ni lo siam na chang hi kan thelo tak thin maya ka lo ve ve thin ani khalam kha enge ni ngai dan ni re re e thai ti vem nia tha ti e kha a tha ka ti khop maya ril ru a chuan a om thina hei kan la pui rin theilawa tin ar hi i kamu ka hriat le kamu ve dan chuan hetia ar rol zinga pani khat an lo dam to hi chuan adang hawa khanin i lang chuak si lo hian an lo kai deuh tlang pui thina mo chu wang chuanin i keini chuan kan kal pui dan tlang pui dewa chuan i khatia lo om to kha chuan i adang ho po kha aven nan i adam doi khan ne vai khan kan pevek zel chu tiang chuan kan kal pui deuh tlang pui hemi ar vul ka ko nga hian enge har sat na om nang ma bika har sat na han tia chuan nia hei tun ma kan vul tran tir a chuan ano ar no te hi somni panga som thum ten kan la a cho be khat sang khat zanga ti borvel ten kan la a ar re thi za som ngain kan pe tu na ar no te man alo to to a trom pol po som ruk te lo nia ar no te tha phei chu som sari som ria te lo ni to chu ta a chaman na lo sanga a ret a saret a to thei bok si lo hei tak hi kan har sat na lian ber pakhat ania chu ta ke ma bi ka chuanin i hei kan om na hi i tui lak tur tui na kan nei lova tui khwa tha deuh te chu nei thei lang chuanin hemi rang wa atanga tui ru ron sur he hi do thei lang chuan hemi da khol na chu nei lang chuanin i tha ka ti khop mai kan mamo khop mai tuian he sia i ar ringot to hian tui hi he takan ni tui mana he ni khat dan zela hian khi tui da khol na keima ni man te nen i liter sanga dong khi kan neya chu vok te nena han rin ta ka chuan reya dai lo khop mai podita se PHE phase 2 hian si phi ron thleng so se anga le lom le do ni tan chon tro te reng mai nga le lom khop mai pu chon mo te hi an no pa mai na thok tu an ni chuti chung chuan lo tling tak mai in ar an vul theya ar vul ro chuan vok vul tel hi thil tha tak ani a chan chu ar hi alo thi ve zeu zewa alo thi lo thei lo wa chung chu pai mai lovin vok tan an ngei em mai boka chumi wang chuan rem chak takin vok hi a vul tel ani tundin huna po hian assembly don chu anei ani kan soi tong kha amun ma hi a rem lo ve em mai he in lai chopin he ta kor kama hian azuk sa a mun khata hian in sei pui vok tam deuh han khung theina mun po ha om bik lo wa ti hian hetiang hian mun son khana sathli thli ani mun khata pali te da pani te tiang khan khong sang ve nok ani hey tuna kan mutak in phei su tle mala thar deuh te pon ni mo ni e man ni deuh lo ka kan sakani e mun ma hi arem lo khop mai kan vul du box kan tui box kan ti sam ani e ran pani tluang taka han vul kop han mir kop hi thil har ve deuh mai ani a voka hian in tluang ve tho ti na mi nia voka hian nia an ti thina hei ar vula kan training na po vok ne na in nei in vul kop ang hi chu an comment vak lo mo maro chu ke ni chung kan tui box ar ringot kha kan ngai ngam chi box lo ti han kan vul tel ta chu nia maro chu nikum i sileng ti lo kha chu ma zong kha chu kan sengai lo re reng kan tluang khop mai i pathian zara ai nga lai tak in engza te nei ve pha kang kan nga lai tak chuan ano te
te nen chuan I zavel kan nei man ani vok hi chu tluan chuan mir chuan a sum po hlom deuh hlok chu hlok deuh tlo hlok de we hei abikin apuya ngat phei chuan mo I kum khata voi ni the man ta no som chuang ten nei zat chuan in I lo om thave khop mai a sangbor vel in vol ranga in boi tok viau tu ra ka nga ya vok han kop lekha na chu double de bem boi na viau lo mo double de we double chu amaro chu I kan chum sak lo wang hian min ti jang khai min ti ziamo I chum sak ngat tur chuan kan tin lawang kan chum sak lo wang hian kan ti thei chawani chuan engin pe ka I big feet hemi dor cho I new tech kania chu kan pe ti hianin akuang kan chung toba a tui kha pai bin a om tok a kan hriat ang khanin kan pe le top mai I ar thi le vok choi ton khop dan vela kha han soi re tele nia ar hi han vul chuan ar hi boiler hi thilo turin ka be na sa to ma se ka hlo chama tin I USA lama khanin I thian te ti maila I mi hnoi company hnoi vul ven oma chung te po chon ram chang kang sok eng kim computer ne na temperature set thlap te po hi alo thi tho meya chu wang chuanin I ar hi chu tu na hi chuan thi tura hen kan da deuh top meya a thi phuk a thi tam lo hi chuan ar hi an thi thina ti chuanin vok cho a hian I kan chum sak mai thina a cho nen kan pol saka ti khanin kan pe top zelan du em a an ngei bok ani an than na kong ro su in siam su te reng mai ei apui no te chom lai ngat phei chuan an ngei khop mai nu te tuiten tam pha mo I an thadu khop mai chum thadu khop mai vok cho khai chum lowa pik fi ti pesia sarim han ria ta chodang pik fi te an du lo pha theim khalai ka choi chum si lowa ti kha ngai dan lo om theya nia hei hi an soi thina I mi soi te po ka se thina ma se I tun ma chuan ani deuh emo kan tia ma se ngin I ani pek dam lutuk phei chuan ni hei an thi tam hei ke ni chu kan lo tal tel ta ar kha kan lo tal tel ta a real vel te hi kan lo pen ne an lo thi deuh bok nen kha chuanin I an ei thape lo to zok pek tam deuh phei chuanin I apik fit lang te hian ei du to zok amo ar sa an ne lutuk po hi I an ei thadu chuang lo I chu wang chon helai tak hi I chu ei du pha lo na hian I ke chuan ka sat thiam chia lo chon da hi in thok na sa le ni ti sia ta a chan chu tui in choi chop in nangman I choi box sia I lei chopa chuan a chopek nen a sal na a pek nen vok nen in hun pan dan tak pui han soi tele ni tia min zo ta ka chuan I zinga hian I zing tho hi ka har sata amaro chu tul na in nan chuanin I dar khadar ni som pan hi po ni se ka tho meya kan tho vele I ran ina kan chukla atul te kan thok zawa a cho te kan eya chuan I chuna atul ti han tho tur hi lo om ve renga ti tur neu hi ti chuanin tuite chu I hun ol I achang chuan zana te dar ria dar kwa te khuta khwan amuna khwan mun ngak an oma wang hianin I di kan du hun kan choi theya ti chuanin kan rem chan huna kan choi atlang pui thuin ni khadan zela hian I ka choi deuh tlang pui tui hi chu zirtop zan hi chuan kan meng rei boka I azinga kan tho ma le bok hei keima ni hei voi khada hian bek som thum te kalata I ar cho kalakin chu ti chuan keima ni po hian kan I kan ha deuh chuanin I khutilaya khwanin vai remte te bong pu oma chung te chu I kan phur tir ve thin bok nang mani podin headload na sa ang tro headload na sa chu kan phur tir han ti khan in chunga da khan meya in atangin ar in hi chu ke manin kan phur thavek midang tha tel mi lovin ran vula ni mo thai hwan siam ni mo lo ting tur chuan enge poi mo iti I ti tak na hi I tumru na le taimak na I abul bera chuan pathian I kan ti lo thei lawanga I chu mi dot a chuan ma ni hi kan poi mo in ka ria a I tum tak na I kan nei hi chuanin thil kan ti don reng hianin ke ma a chuanin thil ka ti don reng hianin I zan ni khat hi chu muthil thein lo nan te hian kamang thina khatia ka ni to hi chuanin ka ti to hi chuan I pathian zara
kalau ti trong mấy lâu niên ông kalau ti thấy về đâu dễ chỉ na chú tụm ru na lệ tay mắc na hi apoi mo copy rin na nen mo chú apoi mo copy in kasia customer regular thu phei chuan mi rin tlaka na tho tin ti thiang lim te an du huna lam tur om chat rin tlak ni te po khangai te lang tro ngai tel te reng mai i thil kan ti don reng hi chuan ke mani du dan ni lawin customer te du dana kan tho hi angaya chu wang chuanin i a thei ram chuan an du huna ngei ti thlen ram da thlen ram ar ani chuan chu tiang chuanin i kan tum ram thin i kan dam lo te ni lo chuan mo ar po hi avul tu kan pung ve zela chu ti ro chuan ai to mi sing po kan pung ve zela a sal ral na lama hi chuan har sana chu om lo ve se tro om lo ve se in ka sia ke pon ama kha chuan kan vul tan tir te kha chuan kan buai na sa thei khop mai pum ni khat i sal tur pon khu tui kola te khwan ka da thina a sal na hian har san na kan tong na sa ma se hi hun na lo rei se theda ti hianin i tu na hi chuanin a sal na lampanga hi chuanin kan boi lu tuk to lo chu mai ba ga vok tam tak i vul reng renga vok phei chu i sali phal lo lai pon na non zot ngo reng che sal nei chu har sal lo le zol tro voka hi chuanin tu nang din huna chuanin eng zat po nei lang in i a sal da lampanga chuan har san na a om lo in ka sia rai lai mek te no mem ome i rai lai hi pasari vel om tura kan ngaya apuisa ho kha chu i asia wang khanin a chi thun tur te kha a om lawa vetin an siam chuak thei si lawa ti khanin an hur bok sia ti khan vul a chi bera om lo kha chuanin i vul thon ringot khan ni bok sia chu wang chuanin i apuisa kan nei ma sa ho kha kan ti ral ta veka hei tu na hian i ano te ho kha kan da ta ti hian tu na hian an hura then an rai to a i puisari vel chu rai to tura kan ngai sarkar puina hi i dong thaim i muem i dil ngayam nia pathian zara sarkar puina ngai lawin ti hianin ma ni to ka i tun ma din mun te ngai tu chuanin mi te chu eng ti kong man phak chi ani lawanga ke ma ni rawa hei sarkar puina tel mi lawin i tun din mun hi kan thleng thei ani nia sarkar puina be sei ma sa hi chu lo ting thei lo tianga sarkar puina tel lawa boin thing ilekal hi alom kan ti hle maya tun lai kan thang thar le khathiam tak na tho tur ka shalo na tho tur ka nei lo tia b eval m eval an om mai hi vei neyam fam te hi le khathiam in ti ta se nang ni ai ro pu hian an chuak theingam hei hi nia min zota alom om ka ti khop maya nia ke ni chu mi mol le khathiam lo kan nia ke ni mi mol le khathiam lo pon hetianga i kan vul thei ni chuan mi le khathiam tan thei chuan i khi ta ani theyang ti hi ka ring tlata i chu wang chuan i mi thiam sok te hian i tan han la sela thei patop lo chua selangin i ke ni ami mol zok te pon an ma ni ti dan en tonin i kan kal theinga tun ai pon kan hlot ling le zualin ka ringa mo chu wang chuanin mi thiam ho te hian tan han la tak selang i ka ti khop mai he khai voina he i mun ma min fan puya i chunga hen kan lom lu to ka okay ni po hey LPS chung ko tangin hey puchan te ten ke ni ang na tho be tham tak i Mizoram Kavel mu thei tura min lo pho chu asakhi kan lom tak zat ani helai si phir kholu don mel ko ruama mi heram hi akun tho atanga aran vol atanga ale ania chuan ina sa ar in tam takasa avok ina sa fam lo ting tak le en ton tak takin akal thei ani taima ka ti tak taka be tak chuan mun rem lo le tui om lo ti velin ti boi phalo sarkar atanga be sei nei masak hian lo tin na hi a lo cham fo thin chu wang chuan voini thangin lon lami lovin sarkar atanga puina engma la dong loin hetiang din mun hi thleng thei ni kan le khathiam tak graduate m eval b eval farm lian hi kan thiam na mang hian han din taila kan lo tling thayang tia kha pu chon moi mi te po kha se tel taila a thao me ole khati song kha tun tum LPS kot na tho khuangin si phir pa patai ma em mai pu chon moya kanen ho thei te chu khati song kha ani LPS kut na thok huang in aron thlen du te chu
Authorized distributor for Panasonic, KT Enterprise, Romplun North, RC Kumavia Traders. Bethel Electronics multi-brand showroom. Quality Feeds Kunthar Veng Company Pen KC Chalin Building